Aw Lalpa engkim siamtu zainah ngei hian i thlarau pawlna te, awmpuina te, kaihhruaina te kan han dil leh a ni e. I thu kan ngaihthlak tur te, kan chhiar tur te, kan sawi tur hmanga i ropuina min hmuh tir mal min sawmsak leh turin i tanpuina ka rawn dil e. YouTube lama lo thlirtu te, Khawvel Mizo tawng hria leh hrelo te hnenah pawh Lalpa a kan chezia te kan awm danah te i kan hmelah te i hmel chu Lalpa tar lang la lantir leh ang che tiin i tanpui a khuaina kan Lalpa Isu Krista hmingin i hnenah kan rawn dil e. Amen. Bible thu ka rilru a lang reng mai a, chu chu ka han chhiar leh ang e. Psalm number 135 chang 20 na kan chhiar ang e. Pathian thutiang hlim i lo ngaithla ang. Aw lei leh van te u, Lalpa chu fak rawh u. Lalpa tihtu te u, Lalpa chu fak rawh u. Pathian chu kan chhiar te, Lalpan kan zah tan nawn min sawmsak rawh se. Thupuiah chuan Lalpa chu fak rawh u tih kha kan hmang ang. Hei ka rilruah a inmung lian khawp mai a, engtia niang aw tih ka ngaihtuah hei tunlai chu ka natna a lo chhuak leh deuh va, ka zun a thi reng a, ka lu a na ut ut a, ka hnungna ka nerve tha lo a chhuak leh a, he rawngbawlhna pawh hi a chang hian chuan ka zo lo lek lek thinin ka hre thin. A chang hian chuan a hahdam taka khuma laikhum zala a han awm ve mai mai te pawh hi ka chak thin a. Natna an tawk a, vein pawh kan tui kan in teuh a, thi ka zun thi a la reh thei lo ta fo a. Chulai kar chuan ka bei a dawng em em a, mar chutai takah chuan beidawng a ka awm dawn lai tak chuan Lalpa ring Lalpa. Lal Lalpa ringtute u, Lalpa chu fak rawh u tih hian min beng harh chiang leng ka hria. Harsatna karah, manganna karah pawh Lalpa faktu, Lalpa ringtu ka nihna kha ka lantir kha a ngai ni tih kha ka thinnuah khan a lang lian em em a ni. Chu chu mi zawng zawng tan hian a thain ka hria a, hei ka tawng rang, ka tan lutuk khian ka lo tawng rang leh deuh thin a, i tip atang pawh khanin tia tawng Lo tang rang rang thin a, min lo hrethiam ula, han tan tak tak a, han sermon han sawi tak tak en chuan tan hi lo awl thin a. Ah, mahni dai ram atang tang zel hian thil chu sawi ila a fin ka hria a. A nih loh chuan mi chan ram atang hian chuan a hriat thei lo a, mi ina an chan ang kha ka in ka chang chuang lo va, Lalpan keimah hnena thu min a lo thlen ang kha mi in an dawng chuang lo va. Chutiang chuan kan thlarau nun te, kan khawsak zia te, Kan hmel that leh that loh dan te pawh a inang lo nuai mai a, kei ai hmel chhe ve tak tak pawh an awm ang, kei ai hmel tha tak tak pawh an tam a, mi te aia ah chhiatna riau pawh ka nei thei, amah chu eng pawh ni ila ka tha e ka mawi ka ti na lovin Lalpa mit hmuh chuan ang khat kan ni a, hmel tha bik awm lo a, duh bik leh thlan bik a nei chuang lo va, Lalpa kan fak a, amah ringtu kan nihna, kan awmna, kan chena, kan khawsak hmun apianga kan lantir hian Lalpa ringtu chu kan lo ni mai a ni tih hi ka thinlungah a ri lian em em a ni. Hei ka ngaihtuah thin a, nim nizanah khan kan Myanmar raltlan kan unaupa helaiah hian kan zingah a lo tel ve a, tawngtaina pawh kha ka nei sak nghe nghe a, vein an chhuak ta a, ka bula sawi chu kan keini chu tawngtai duh pawhin kan tawngtai thei lo va, inkhawm kan chak ka inkhawm mahse tawngtai hlut nei tih ka hria a, nizana i thusawi leh i enlo khan min hneh hle. A ni kha lo ti a ka lawm em em mai a, ringtu tawngtai thei kan awm te a hlawhhleng ka hria, kan thinu pakhat Misoni chuan a ti a, kan awmna ah chuan Covid len mah daih kha a nia maw, kan awmna ah chuan ah kan inkhawm ve a, kan zai ngam lo a ti phawt mai ni, kan tawngtai ve a, a ring pawn kan tawngtai ngam lo va. Mizoram hi chu kan van nei hlei ka hria a, khang lai khan Covid a len mah te pawn inkhawm theih lai pawn Pathian kan fak duh miah lo. Tawngtai ring tak kan tawngtai theih lai pawn kan tawngtai duh miah lo. Concert na te chuan a lam phur phur ka ni. Engatia lei leh van siamtu ringtu ni si hian Lalpa fak kan hreh tlat. Ka rilru lang lian khawp mai. Lalpa tana ka tih theih tawk, i tih theih tawk i tih loh chuan maw? Lalpa in la chhuah chhal ve dawn che nia. Mi tima min zahpui apiang ka Pa vana mi ka vana mi hma ka zahpui ve ang a, mi tima min ṭan apiang ka Pa vana mi hma ka ṭan ve ang, van tirhkoh te hma ṭan nih i duh em? Pathian chawimawi rawh. Ka rilru a lang din khawp mai. Hei ka tawngtai ni ka sawi ṭin a, chhain ka awm zel a, tunah pawh ka ka Pathian ah thil ka dil a, ka hmu ang ka ti a ni. A chhan chu ti hian han sawi dawn ta ila, thil kan dil a, thlai i va thlak a, lo ah chuan vaimim i duh chuan vaimim a to fang mah a to dawn miah lo maw? Pakhatna chuan a pahniha chuan chu i vaimim duh chu a to ngei dawn a ni tia i hriat a, lei that awm i duh chuan a to ngei ang. A, a pathumna kha i vaimim tu kha a lo chawr ta a, a lo puitlin theih nan a thlawh fai leh enkawl chu i tir tur ni maw? Chutiang chiah chuan Pathian hian thil kan dil a, rin in kan thil dil kha a lo tiak chhuah theih nan rinna in thlai chu kan tuah ang a, kan tawngtai chi kan ching ang. Pathian ah a nih chu kan man em? Tah chuan a lo ṭhiak ta a, a lo hlawhtlin zel theih nan Pathian thu ah kan awm ang. Keimahni kha Pathian thu kan awm angai ni chu maw? Pathian thu awm si lo, Pathian awm tih si ring si, rinna Lalpa pawl duh si lo, Pathian malsawm leh ropui a dawn duh mihring hi kan tam lutuk a, hei vang hian kan ṭiak lo ṭhin a ni. A pawi khawp mai. Hei kei chu ka sawi fo thin a, thusawi thiam leh mi ropui ka ni lo tih in hria a. Chuti rual chuan Lalpa avanga he ka thusawi avanga a ka mualpho a nih chuan ka mualpho mai ang tiin huaisen takin Lalpa tan, Lalpa ropui nan, a lo ropui leh zual nan ka lo ding a ni. Aw ding tih chuan a dik lo e, ka thu ni. Aw hul chen atangin heti hian an ti leh tiang. Ani leh chu i rinna chu engtian chen thui nge i lo kalpui ve tawh. Pawimawh khawp mai lai hi. Mi pakhatin hmani min tia, inkhawh i tawngtai i tawngtai a. I dam bawk si lo a min ti a, a nih chuan ka pi ti hian ka zawt ang che. Lalpan dam a ti leh keinin dam kan ti ang lo va ni ka ti a ni. Pawimawh khawp mai turu. Ke a kal thei, duh duh che sawn thei te hi an lo an rilru mai nun an taksa a chhung an lo na mai thei asin. Pa pakhat khawvel hmasa pawh khan a ti lo. Ka duh leh ka mamawh chu ka nei thei a tih a hming ka hre tawh lo a. Ka duh leh mamawh engkim chu ka nei thei. Mahse ka hlim si lo. A tawpah chu Lalpa ah rinna an nghat a, heng ko se ka sum zawng zawng ka duh duh ka neih theih te, ka motor man to tak tak te, ka car tha tak tak te, Ka flight te hian min tihlim zo lo, min tihlimtu chu Lalpa ni. Ropui turu. Ani leh nang kei thlawhna ke chhe pakhat em pawh nei zo lo hian kan la chapo ve a turu. Hmm. Arsi pakhat pawh siam thiam lo hian Pathian thu ka awih lo ve kan han ti vel a turu. Teuh min ti hre maw kan thi mai ang. Kan pu pakhat in a ti alawm. A sawi lai khan ka nuih khan sang reng khawp mai. A sawi dik riang ka hria. Mihring kan sual tawh khawp a, Pathian i thin ur ta se a ti. Kan pian chhuah hlim pawh hian min rek hlum nghauh nghauh mahse Pathian hi a dem awm lo ni ti. A chhan chu kan lo sual em a ni tawh. Sodom sual chungchang te, Sodom leh Gomorrah sual chungchang te Mizoram in sawi ve ngam tur kan ni em tih te hi ka ngaihtuah thin. Kan awmkhawm that chuan kan awmkhawm ang chuan a kan tha mahse a mala kan tlat fal chiah leh mahni nun ram a lo chauh che ringtu kan ni nih tih lan in a awm thin a ni turu. A pawimawh khawp mai. A nih Pathian hi lo kal thut dawn ta se inpeim. YouTube a mi lo ngaithla tu te lai ka unau te pawh ka zawt chu ni inpeim. Thil pakhat tha deuh mai chu maw. Nattu ka thi tur khan inngaihtuah la i sual ngai lovang. Amaherawhchu dam reng turin kan inngai a. Tha reng tur ka inngai a, kar hmasa entirna example ah maw entirna an dawt sawi khan a dawt sawi a bansan chuang lo. Mi rel ching khan a mi rel a bansan chu mahse Pathian fak kan bang chuang lo turu. Kan nun hi a van tenawm tak em turu tam tak hi chu. Tuna kan nun dan leh kan khawchhak ang hian big screen ah hian lo lang ta zel ta se kei pawhin ka nun hlui tam tak hi chu en ngam loh ka nei ve tho in ka ring. Kan nei vek in ka ring a ni. Ka sual lo hrim hrim a pian tir tai ah sual lo a tha famkim tih hi kan awm ka ring a khawvel mihring ah hian sual sa apiang kan ni tlat a. Keipawh kha ruih theih thil zuk leh hmum kha ka ti lo a ni mai a, ah khawvel ah che sex ah ka va tlan pawh a ni chuang lo a, ka tlan lo bawk a, ka pian tir tak ka la hmang lo hrim hrim bawk a. A chhan chu eng nge? Duh ni la maw? A theih ve lai hi chu awm dam that lai pawh mahse Lalpai ka hre chhuak zel a kei chu ka sual thei lo a ni maw tum khat mai zel chu ka tum a tho si kha tam lutuk a in puang e ih ka ti miah lo ka tih loh kha maw sawi ngam loh ka en ngam loh ka nen ka tih ve tho kha a tha lo ka ti chhunzawm lo a ni mai a tho si tam kha ka fair ve khawp mai kei chu maw tho si tam si hmeichhe kha pai ru ve ang chi cheng a man chi kha maw zo zia kha pai ve tat a zu pawh zu thiam lo lighter pawh kha awm lo. Thiante tih dan kha ka hria a, hei nualh kha chhungte an hmung tih kha lukham lukhum pari kum a, nualh far te khan thiat lut keuh keuh a, chuan a tlang te a nawh zin tur kha an zei thla umm lehlam ah an hnawh lut a maw zei vel tuk a an kal ve ni chu ka tih dawn kha thil kha ka hre chhuak chi chhungte tih reuh tih ruk chu ka ti deuh bawk a, mahse kawng kawi pan ka va kal a. Lalpai tho si ta mai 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 zel ka zawn i hmingin amen ka ti ka tan zu ve ring a ka khuh bawrh bawrh mai ka thianpa in ti ve lo mai teh i ti thei lo nih kha ni ka ti vel kha ni ka ti chhunzawm lem lo bawk a fer ve deuh mai ka nia chutiang chuan Pathian ah hian engtin nge Hla siamtu chuan, Miten min chhiar min thlir he ka awm dan zawng Krista mawi leh chanchin tha keimah hmuh an chak thin a ti ni chu mawle. A nih leh Lalpai kan fak em? A rual leh inkhawm a tawngtai kan awm chung chauh a ni lo. Kan nun hian a engtik lai pawh a chawimawi tur Lalpa ringtu si Lalpa pawl changna thinlung nei miah lui kan tam lutuk a ni tur. Tum khat chu hming ka sawi lo anga Good Friday ni hi ni a. Tah chuan hei sacrament maw kha an ei thin kha a ni turu. Sacrament ei dawn khan kan chaplain khan dawngte hei thahnem lo ngai deuh hlek la lo sawm thla ta che a ti a covid len hma kha a ni a. Awle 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 ka lo sawm ange ka ti a kan sawm a tah chuan min chhan chu mak ka ti khawp. Kei chu maw Sacrament hi ka ngaisang ve lo a ti. Pawi khawp mai. Min hriat reng nan lo ti thin ru ti. Maw Sacrament tih hian hei hma ka practice thin a tunlai ka chawl a. E entir nan tui sik emaw pawh kha no a dah la biscuit tlem in ei pawh kha chhangah hmang la a sacrament ah a thisen ah khan tui emaw orange juice emaw maw eng emaw thil kan neih remchang ang kha hmang ila Pathian nih a hlan thiang mai ei zeih mai la a pawi lo reng reng hin ka hre thin. Lalpa i ropui nan i thih nan ka thih ve nan entir nan Lalpa hei i hmingin he chhangte he tuite i hming ka in e han ti ila han tawngtai ila a pawm thum ka ring ve thin thinlung tak a nih chuan maw sacrament kha awm mai lo thei a. Entir nan, kan ram riahna khawi kan kalna te pawh khanin Good Friday ni kha lo ni thei a, khatah khan pastor te kha an lo awm kher lo mai thei a, tawk a rawn pah kha mahse puithiam mahni leh mahni puithiam chawp chuan kawr min hak tir tawh ti ni chu mai kun tawng. Chuvah chuan Pathian hi khawiah pawh a awm a, Lalpa ringtu tu Lalpa chu fak rawh u. Aw lei leh van aw lei leh a chu lei leh chhungte u Lalpa chu fak rawh u lei leh chhungte u a ti. Aw Levia, Levia chhungte u, aw ni zawk a ni. Aw Levia chhungte u, Lalpa chu fak rawh u. Levia chhungte u. Levia chi te kha kan hria a, Pathian tan a rawn bawl thin a ni. A ni, nang tu tan nge rawn i bawl ve le? Kei nei fing ngai ling ka hria chuvang chuan tuna chang sawmni lo sawi ang deuh khan Aw Levia chhung te u, Lalpa fak rawh u, Lalpa tihtu te u, Lalpa chu fak rawh u. Lalpa ṭihtu in tih te hian Lalpa i fakin kan thinlung zawng zawngin i cho mawi ang u. Amah chu Lal leh Chhandamtu a ni. Amah avangin kan nung a, amah avangin chatuan nun kan nei a, amah avangin vanram kan lut ang a. Amaherawhchu amah kan ring lo a nih chuan kan chan tur chu chatuan hremhmun ṭah leh haṭhialna Gehenna kan chang dawn a ni. Chuvang chuan chui hmun kan kal lohna turin Lalpa ringtu inti te hian Lalpa hi i ṭihin i chaw mawi ang u tiin kan insawm e. Kan thusawi te leh kan Bible chang chhiar te Lalpa'n kan zat tan man min sawm sak rawh se. Kan ṭawngṭai ang e. Aw Lalpa, i thu kan ngaihthlak tak te, kan ti rik tak te kha ṭu leh ṭha i tia min chhan sak turin i ṭanpuina ka rawn dil e. Khawngaih takin i zahngaihna min dawn tir la, i thil tih theih min hmuh tirin damna famkim min pe la, i thu kan chhiar tak te, Aw Levia chi u, chi te u, Lalpa chu fak rawh i tih avangin, Lalpa, Lalpa ringtu te u i ti a, nangmah ringtu te nangmah kan fak theihna tur chiin khawngaih takin kan chungah zah ngaiin i ropuina min hmuh tir turin i khawngaihna kan Lalpa Isu Krista hmingin i hnenah ka rawn dil e. Amen.